A hlawh hi chu ka hrethiam a, awm awl an tum vang an lut a nih chuan a pawi ka ti a. Ni teh reng e, tlai Mizo tawng thiam chin tawh ngat te chuan induh thak a ni aw, Vai mistiri hi. Amah chu NGO kan buai hretna lai zawk chu dan siamtu mawk te kan inti lai lutuk hi chu fuh lo ka ti a, chumi chungchangah erawh chuan maw kan involve thui leh lutuk a sorkar inrelbawlna ang chi ah te. Heti laia enge ka ti ang, kal pawl awm khawm pakhat kha a ni ve mai a. Heng private leh sorkara an thawh rim ti mai teh ang, naupang tana an inpumpekna hi chu a inthlau ve em em a ni. Sawi leh sawi hnu, sorkarah chuanin a nghet ang khan a kal ta, nghet kan han tih maw hei, eng pawh ni se hlawh hmu ang chi kha. Tin chhuan lam lian deuh an nei a. A thiam lo lo an awm kal a, thingtlang ami te ka tawngkam mawi lo ni lo che thingtlang ami. Hetiang chi te harsa ve det te bak ang lo ve det an awm kal a, hei a tha enge min a thiam thei vak lo an tih ang kha kan lo la khawm a tih kha chhuan lam a ni ta a ni. Chuvang tak chuan ṭan a ngai leh zual a nih chu i hrethiam em? A tha te chu eng emaw chen ah anmahni in an inhai kawk theih dan te pawh a awm a. Chutiang ang an kawi khawm a nih phei chuanin hei chhungkaw tam tak tan malsawmna nih theihna kha lian leh zual a ṭan leh zual ngai a nih laiin An inthlah dah ta tlat leh hi chu fuh lo a, a hlawh tam daih zawk leh a qualified em em zawk te an nih avangin. Tilai takah chuan a hmasa berah chuan hei hmangaihna hi kan nei angai mihring hian ka ti, hmangaihna hi pawimawh. A bikin zirtirtu phei chuan naupang a hmangaih loh chuan zirtirtu ni tlak a niin ka hre lo. A hmangaih kan tih khanin hei an thahnem ngaihpuina tak tak. Entirnan ka fapa ka fanu in tiang hi ti se an tiang kha an duhsak pui ve tur a nih chu. Chutiang ang mentality, chutiang ang mindset pu lo a zirtirtu nih chuan nia mi eng emaw zat kha anmahni a innghat sia, an career, an hma hun mi pawisawina lian tak a ni thei a ni an tihna a ni. Sir, education a ni lo, education department ah chhunga department a chhunga mite chu SSA teacher hi politics a nia buaithlak nia police leh zirtirtu kha An inthun nawk nawk thin a maw? Hei police te pawh ni tho vang thenkhat chu. Drugs avanga chhungah pawh enge disciplinary action han lak leh ngai maw? Drugs an la khawih avanga tiang te khan awm nawk thin a ni. A buaithlak a ni. Khatiang kha a thleng a nih chuanin education ah pawh nasa takin a thleng ve tho a ni. Ih political fitness atanga lut ang chi ho maw? A a buaithlak khawp mai a, tlai chu ni ta a ni. Ih kan lak danah te pawh hian hemi enge ka ti ang? A selection te pawh hi Khiti laiah nia theih tawp chuanin written ah pre-teaching te, written te, interview an ti tel em ka hre lo, khang te chuan ti tho a, hei enga ti nge a la fuh loh tih lai hi en nawn a zir chian nawn leh ngai niin ka hria. I sorkar sikul kan a fuh lo tlat lai hi maw hei private in an dominate a ni nihna takah chuan leh kohhran sikul in. Kohhran school te hi chu tha tur a nia hei hmaan atangin kohhran school te hi chu tha thin a hmanah tawh maw hetah. Ih a chhan chu a uniformity lai kha enge hei mitin ban phak a nihna kha kan paih thla telh telh thei a ni private school in an dominate vak chuan kan buai lutuk an insawn a leh thil hrang hrang ka buaipui vangin ka ti hman lo maw lo hrethiam lo a ni ka rawn ti chho ve teuh tur angai ang youtube te pawh ka camera ka hralh bawk nen. Phur awm lo ve deuh thin a. Sir, knowledge zau nan lehkhabu chhiar nge internet explore hnem? Eng zawng nge i chhawr? Lehkhabu hi chu ka chhiar ve tho a, amaherawh chu entir nan tunah chuan a nia kan lehkhabu chhiar duh zawng te kha inang lo ang a. Immanuel Kant-a lehkhabu hi ka lei teuh a, ka bul ka chhiar ve ek ek chauh a, hei hi ka chhiar a. Ama lehkhabu tho hei hei a logic sawi te hi ngaihnawm ka ti a ka hre thiam vek lo a a then chu ka zir nge ka ti ang han google leh te te a a meaning te pawh maw philosophical tawngkam ka ti han tih pawh kha ka nei a mahse engin nia nakinah hemi chungchang te pawh hi philosophy chungchang te pawh hi. Nge ka ti ang, a tawp ah kan han ti kan han ti a, han ti ti ho nan te chuan maw a lo pawimawh ber mai ka ti, philosophy hi hriat a lo ngai nih hi, tihna hi ka nei lian ta em em a tun hnu hian eng emaw politics thil te kan han sawi a, a tawp ah chuanin ti lai a nge political philosophy te kha lo va hriat ve deuh nel nual kha a ngai a, chutiangin nunah ni sengin emaw emaw kan enge life ah maw nature ah a ni emaw tiang hrim hrim ah khan kan religious belief ah te pawh ni ta sengin. Hei science te pawh philosophy hre lo chuan maw ai sawi thui tak tak theih loh chin hi a awm nasa em em a ni. A metaphysical world kha a lo tam lutuk a ni an ti a maw. Chuvang chuanin lehkhabu chhiar a tangkai thei a, tin internet ah hian lehkhabu a awm reng tho bawk a, amaherawhchu chu tlai tlem scientific deuhin an sawi ta ila, scientific pawh a ni lo a, problem awm lai chu eng nge kan tih chuanin phone a lehkhabu kan han chhiar hian hemi e-book kan tih ang chi mitthi a heh bik a nih chu. Eng han en reng khan kan mit a kham hma chuan mut te ti chhuak hma duh lutuk a, tin kan eng nge ka tih ang kan concentration thlengin a nghawng a ni. Chuvang chuan keimah pawh ka nia a chang chuanin ka chhiar peih loh chuan a audio book ang chi te ka ngaithla thin a ka tih ang khan maw. Yes, tunah chuan ei youtube te tha tawh a thil tam tak an dah a thil tangkai deuh deuh ka hmang tangkai mai keimah tak pawh hian ih thil hrang hrang han ngaihthlak han ngaihthlak mai awlsam a, han chhiar hi chuanin chu sawi leh sawi hnu mut te ti chhuak a buaithlak a tin lehkhabu emaw phone han bih ngur ngur reng kha hman loh chuan tia eng emaw tih pah chuan Ka ning audio book ang chi te ka tha, ka chhiar mai, ka ngaithla mai thin. Audio book lei tur tam tak a awm a, khatiang tlem a authentic deuh hlek te kha lei ula, khawilai youtube a mi pakhat ngaihdan pawp lo deuh kha maw. Tikhanin tlem chuanin a fiah leh zual duhin ka hria e a. A tha thei ve ve, a hman thei ve ve. Amar chu kei chuanin ti tak tak na atan chuan lehkhabu bawk khi ka la suggest a ni. A feeling hi hrang ve tlat a lehkhabu hi. Vai ho chungah kan fel a ni ang, Manipur kan Meitei pakhat in a sawi a, vawi tam vawi tam a sawi tawh. Mizoram chu vai mistiri mai mai pawh an hawi sang a, Manipur chu chhun zum zuk a ti a ni e. Ni teh reng e, tlai Mizo tawng thiam chin tawh ngat te chuan induh thak a ni aw, vai mistiri hi a ni tak tak kha chu. Mizo tawnga tawng thei par par tawh phei chu hei. Eng lutukah hian min ti vak tawh lo, hetiang em hetlai tual chhung mi ang tak tak hian an khawsa ve mai a ni. Chu chu tumah chu e khai e chu kan va ti chuang lo, kan fel ve a, Mizo chu maw an ni ho tan chuanin a nuam dawn em alawm ka ti thin. Hei mi sual deuh chu an awm tho na chu mahse engin ti khawp a vai tam ah hei vai han velh tih te a tam lo a nih chu hetiang em vai lo tih buai tih te. Sorkar luh ngar ngar chung zirtir tam zawk hi chu hlawh leh awm awl. A hlawh hi chu ka hrethiam a, awm awl an tum vang an lut a nih chuan a pawi ka tia, a hlawh te chu nia tute pawhin hlawh tha zawk te kha chu kan beisei thei ang chu. Kan thawh chhan pakhat lian tak kha hlawh a ni ve lo thei lo va. Eh, amaherawh chu awm awl tum nana zirtirtu luh chuan ngawi teh. A enkawl mi pawi sawi dawn in ka ngai hei pawi thui taka khawih tur khawih a ni a ti teh ang chu chu tiang chu kei chu ka ngaihdan a ni. Sir Education Minister ni ta la hei sat thin eng emaw engmah chu thiam ka nei chuang lo va amaherawh chu ka sawi leh sawi hnu action lak thak thak ngai hi a awm a ni pakhatnaah chuanin an question kal dan phung hi zir chian a. An question hi enge a changkang tunlai mil a ni tawh em? Ih chu chu upgrade ngai a awm em maw? Tih en a, chumi tih hma chuan tin tunah te pawh hemi hmanni ah pawh ka sawi tawh tho a, enge kha common question paper chhan tih te ke ti lang kei chu a tirah ka implement ngam lo hrim hrim a kha kha chu a chhan chu zirtirtu indaih lohna te sikul a la tam lutuk a nih chu sorkar sikulah khang ho hnawh khah phawt lo a ti lai Enge ka ti ang, Aizawl khaw chhung emaw a zirtirtu nei tha te level ang kha thingtlang miten an chhang tur kha ka ngai ngam lo a, ti dan tur a niin ka hre lo. Chu ai pawimawh hmasa chu yes post sender a ngaih chuanin posting ka siam fel phawt a, fill ngai a awm chuanin mumal takin dik taka zirtirtu tunlai miin thiam tawh lutuk fill luh maw chu chu ngaih pawimawh hmasak a. Chutah question paper upgrade hret a chuti ang level chu chhan tir vek tuna mi common question paper te pawh kha a tha ka ti reng a. Ih entirna term zawng zawng te pawh ni se maw tiang khan mumal takin hetlai hei Saint Paul's te pawh an ta nei tilaia ka hriat suah loh chuanin anmahni Catholic kha engtin nge mawni a community engemaw khatin council ang deuh khan awm ta anni khan tikhanin board question ang hianin term exam te pawh an set vek a ni common question paper ang khan chhang a ni tha lutuk a ih kha khanin enge ka ti ang a quality kan maintain na kawngah pawh nghawng a nei thei dawn a ni hetah thingtlang tawng mawi lo ni lo se thingtlang ami kan tih ang chi tlem a bak berh deuh hlek ami te. An zir dan a hauh bik lutuk chuan i hrethiam em? A leh enge ka ti ang kha enge intluk tlan lohna bawk a kha thlen leh thei a. Chuvang chuanin a fill ngai fill khat phawt. Chuan question chungchang study, syllabus revise a ngai chuan syllabus revise. Chuan tah pawh chuanin kei chu ka ngaihdan chuan CBSE ka duh a, CBSE te pawh implement thei. Chuan training that an ngaih chuan teacher ten training an kal ngam tur a ni a, training tha tura tih chuan a nawr ngam turah ka ngai i hrethiam em? I enge ka ti ang nge training ngai awm thei mai kum tam tak kha MBS in lo kalpui tawh a CBS hian in leh chu tlai chu zirtirtu chuan a inhuam tur a ni. A inpeih tawh loh chuan tikhan voluntary pension ang chi khan kaltir mai tur ka ti deuh kei maw. A chhan chu hman a mi kha enge ka ti ang a la chhuak char char ang kha a awm a nih chu. Rei ve deuh tawh nia pawl sawmte 12 te kan nihna kha maw tunah pawh kan la inzirtir leh tawh a naupang hre ka ti zawk chu a pawimawh ta lo ni loin upgrade a hun ve deuh tawh in. Ti lai kha ka ngai pawimawh in ka ring keimah chuan. Chu chuanin nghawng a nei anga tin board ngur ngur ang chi lo deuh hian tih a ngai. Kan board ni lo eleven leh class nine kan tih te eight kan tih te maw uluk a ngai a. Tin a pawimawh ber chu zirtirtu kan tih hian elementary level zirtirtu maw pawl khat pawl hnih primary zirtirtu chu entir nan eng nge niin tum kan ti a. Zirtirtu an tih pawh hianin a tum tam zawk hi chuan college level zirtirtu a ni. Emaw university ah professor ang chi. Nge tu in nge a hniam lampang kha zirtir ang? Tu in nge kan tu leh fa te hi tam rawn zirtir ang? A chhan chu pawl sawm an rawn kai dawn chuan mathematics tui vak lo tur chuan an rawn tui lo sa tawh thin ni. Subject dang pawh a ni tho ang a. Chuvang chuan a hnuai lampang kan ngaihthah lutuk hian min nghawng a ni. A nihna takah chuan lian takin a chungah inreh inrel fel kan tum a hau tak si a. A lo hau tak tawh thin si a. Chuvang chuan a hnuai lampangah zirtirtu lak dan chungchang an zir dan chung thleng chuan hei a syllabus an khawih dan hei a thenah chuanin ICSE te an hmang a, CBSE te an hmanpui a, tiang khanin a tha zawk eng nge ni ang tih maw a syllabus hman ngo chu theih niin kan hria ih a khat khami an board adopt kher lo khan. MBSE khanin ICSE level syllabus kha kan hmang ve thei reng turah ka ngai a, an board kha kan zu chhang lo pawh ni se engin hre em tiang khan naupang te hian engtin nge hei ai changkang tawh zawk hian an zir ve tawh ang tih te kha hetah hniam thlengin ngaih pawimawh dan kha enge ka ti ang ngaihtha bik awm lo khanin ngaihtuah ngai niin ka hria maw tih deuh te chu hei thil tam tak sawi tur a awm ang a yes tih hmasak ngai a ni tiang chu. Sa Mizoram a NGO tam lutuk hi enge ngaihdan? NGO tam tak hi hmasawnna thlen rualin ding an tam ta lutuk hi enge i ngaih ve dan? A, NGO kha chu in restrict thei ni lo a, NGO siam su kha tih theih lo a, entir nan eng emaw hlek a awm chuanin that chung ho chu tih ang khanin a lehlamah chuan maw tul ve a, a chhan chu ih. Hei khatiang ang a a huho a voice an neih te kha a ngaihchang a awm thin a tin chu enge ka ti ang khat lungrual taka an organization an awm khawm a nih chuan member te nih tlan chuan hmalak a ngaih te emaw thil tam takah khan advantage a awm a ni. Amaherawhchu NGO kan buai hretna lai zawk chu dan siamtu mawk te kan inti lai lutuk hi chu fuh lo ka ti a, chumi chungchangah erawh chuan maw kan involve thui leh lutuk a sorkar inrelbawlna ang chi ah te. Heti laia enge ka ti ang, kal pawl awm khawm pakhat kha a ni ve mai a, Amar chu khatah khan a tha zawnga a nghawng tam tak a awm, NGO tha a tha a that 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 lohna aiin a thatna keimah chuan ka hre hnem zawk a nih na takah chuan Amar chu tun hnaiah eng engah nge mawni hei sorkar nena enge ka ti ang, sorkar in a hlauh khawp ti mai thei ang maw, a hlauh khawp tila a duh dan ang pawh kal theih loh lek lekna ang khawpa NGO kan dah hi chu fuh lo chu ka ti ve deuh. Ti deuh duah anih chu. Communist Party chu ngaihtuah tak tak a ngai dawn a ni. Sir Mizoram tan a tha ber dawnin ka hre tawh. Nakinah kan la sawi dawn nia heng te pawh ai hei Communist pakhat lak luh theih vek a nih lohna chin te pawh hi kei pawn ka hmu thiam tho a. Ih kan lo chhiar ve chin atangin. Enge mi in a utop hemi duhthusam ram a ni utopian dream an tih lai te pawh hi awmna lai chin te pawh awm ve ang chu maw enge ka ti ang ih ti tai ila mi thenkhat tan a fair lo te pawh ka awm ve leh thei tho ang chuvang chuan a pawimawh lai chu kei ka ngaihdan chuan khi China khi entawn tur an awm a ni in ka hmu a ni hemi an system in plim China khian min bomb dur dur kan hre ve lo nia tiang khawp hian an economy tha thei nih chu enge living standard pawh sang a ni ih. A chhung cheng te pawh nuam an ti, hei khulai western propaganda emaw enge sap ho in thil youtube emaw khawi lai velah chaw kan hmuh hi an ni lo, an ni te chu ngaihtuah ila aw youtube tih vel an ang lo lo instagram tih vel an hmang lo, an mahni an siam mai tikhan nuam an ti lutuk, hlim khawp an awm a nih chu hei khawvelah hre thiam em? Chuvang chuanin ka ka rilru zawkah chuan entawn tur an awm niin ka hria, ni te pawh nia entir nan an province thenkhat khi hei a mix ang khan an kaltir. Ih capitalist province ang deuh khan nei ve tho, sumdawnna hmun tawp ang chi maw private ownership tam tak khan nei ta. Khating deuh khanin ka ngaihdan chuanin hemi kan culture leh Kan kan religious belief te pawh aniang chu leh enge ka ti ang. Khatiang ang deuh khanin tlemin a inher tawn thei a nih chu. A ism pakhat chiah va lak char char bik kha ni chuang lovin a mix that theih. Hrethiam em? Like enge ka ti ang. A a a hneh a hmeh rem bel theih. Hetiang democracy te pawh ni ta se a democracy ngau ngau ang chi emaw ka ti ang chi eh Democracy ang tho chuan a kal thei chung te pawh chuan dan nih chu a kal chho thei nih chu ah capitalism ka tih na capitalism te pawh thatna tam tak a nei ve tho eh ti laia enge communism or khatiang deuh purely a va kal kha ngai chuang lo deuh khan a siam rem theih ka tih na nih chu maw tiang deuh chu kan ramah hi chuan awm se chuan a effective ang em aw ka ti a la awm chin ngai lo a la hriat lo a mumal takin a foundation a blueprint awm ni se chuanin a thatna tur tam tak hi hmuh tur a awmin ka ring. An ti deuh duah anih chu. Ah, nupui nei chuan nupui te pawh an nei ve traps mai thei. Sir literature hi an sawi ve ngawi teh kha chu ka thiam lo. John te te tih vel kha va zawt rawh u TZ a tih vel te maw ni literature lama kal ka thiam lo a ni kha kha chu. Sir liberal, left wing, right wing, conservative tih vel ah chi vek pawh ka hre bik lo a hei hei left i ni right i ni min ti deuh tlawng a kei chu spectrum lai kha spec eng nge ka ti ang bi-directional tawp anga political view an dah tih theih a fuh lo ka ti a maw kei chu hrim hrim in tiang te hi hei emawni kan inti a tikhan kan inti kual ve mai a ni ka hria a chang chuanin right lampanga an ngaihdan left lampanga an ngaihdan tha tih ve ve chang ka nei amaherawhchu chu Christian tlem ah he tilai atang lo te chu tlemin kan right deuh mai thei a eh conservative mind maw ka tih ang chi kha enge keimahni nationalist nationalism patriotism kan tih ang chi te pawh ni chu la ngai pawimawh em em ang chi ka nih na lai chin te pawh chuti mi chung erawh chuanin hei ka liberal tho na lai kha a awm entir nan ah Eh, thil tam takah nge ka ti ang? Hemi tuai chungchang, patil chungchangah te pawh liberal na chin ka nei. LGBTQ movement ang chi ka support lo a ni mai a. Enge ka ti ang? I tiang hrang hrang kha lehlamah hian hei ka inkhung tawp lo. Ka theih maw ngaih dang a sawi daih chu. Yes, tlai kha va en ulang maw? A lo awm ang. Chutah ka sawi chuanin zau deuh a awm a, chutin hriat pawh ka hre vak lo a. Tin, khami a inthlan tir tlat tum lai pawh ka fuh lo ka ti ka tih na ni chu keimah chuan hei a chang chuan hetiang a spectrum khawi lai nge mawni ka awm ang ka hre lo coordinate khami bi direction tawp lo ah khanin a 2D lai khan ka awm ka ring maybe xy plane emaw minus xy plane ah nge mawni ka awm ka ring tiang vel chu. Sarvai ho hian min la chim ral i ring em? Chim ral mai lovang, chim ral tawp chu. Amaherawh chu entir nan chu ILP tih te hi awm ta lo ni se chuan vai ram kha ni ve tawh mai dawn a. Mizo chu kan la awm tho vang a, mahse engin vai tam takin kan sumdawnna lian ang chi te hei business an thiam se an ni chuan phakar thiam a, sumdawn an thiam a ni. An thluak a tha, an thluak a chak tha engemaw chen a. Hei Mizo chu kan phakar thiam lo a nih chu hrethiam em? Vai chu phakar thiam a thil tam tak a. Kan tluk lo a nih chu enge khatiang sumdawnna thilah chuan tiang kha rawn awm ni nuk nuk ta se chuanin ih enge kan Mizo nihphung tam tak a dilute anga tikhanin kan in cross breed nuk nuk anga chumi hunah chuanin Mizo tia kan chhuan ve deuh thin tam tak tlawmngaihna kan tih te nge thil tam tak kha chu a rawn dilute viau thei anga chu chim ralna nih chuan Engtin nge ka ti ang? Mizo ni tawh, Mizo an awm mang tawh lo ti khawp hi chu an nih ka ring lo a, amar chu chu Mizo min ti Mizo tu erawh kha chu a dilute thei viau in ka ring, a dal thei viau in ka ring. Ih enge vai rawn luh chungchang a ni emaw, vai nena enge mix breed maw, nuk nuk ang chi te emaw hnam dang hrim hrim te pawh a ni ang chu. Kan tih chuanin Mizo kan la tlem si a, kan la tan ve hram hram angai. Mizo leh Mizo te kan la inneih ve hram hram angai a ni eng emaw chenah tiang deuh chu ka ngaihdan a ni. Ka lo live a he lawk a. Hei ka live. Sir kan zirlaia hla hlui un lutuk hi enge ngaihdan? Nia hei hi ngaihdan a awm a, kan sawi phak a ni em ka hre lo a. Eh an sawi thin chu eh an thih phawt an nghak hin ti thin a. Enge hei an dam lai ngei hian an hla ziah te an thu ziah te hi zir se ka lo ti thin a maw Mizo te hi engtin nge an revise na hnun ber ka hre lo a revise ve zeuh zeuh hi chu ngai ngem aw emaw dah belh zeuh zeuh ang chi maw tunlai mil deuh hlek ang chi ti pawh kha tul ve in kan ring a tah chuan in amaherawh chu heti lai hla un deuh deuh kha chu zir a ngai lawm i kan zir chhan pakhat kha a ni ve thei a a ni ve lutuk ang ti teh ang literature Mizo bik ah heti lami hmasa te lo tih dan kha engemaw chenah kan la Zir ve ngar ngar ngai a ni, kan hriat ngai pawh niin ka hria. Tih rual erawh chuan tun ang lai te pawh nge thuziak mi, hla phuah mi tam tak an awm a, an dam lai ngei te hian an zir sak ila, an thih kher hi kan nghak emaw niin ti thin a maw? Tin deuh chu a ni. Umm. Sir, i lungawi nge pawi ti lem lo kan Mizoram kalphung hi a nun awlsam chin ah leh a buai lo chin ah i awm zawk. A nun awl zawk. Hei political thil ang chi hianin enge a tlem thei ber involve keimah involve se ka duh a a nihna takah chuan or ka chhungkua te pawh aniang chu ka duh lo nih chu chuna kan kal dan nge ka ti ang heti kan political system hman mek ang chi ho hi chu eh chuvang chuanin ka nun a tih nuam duak ka hre lo a a tih hrehawm vak pawh ka hre lo a nun itself hi chu keimah chuan nuam ka ti vak lo a nun hi. Enge ka ti ang? Yes. Hlim awm loh te, thih hloh na te, vanram kai loh hloh na te, hloh tur hi tam a maw? Hloh ve ngei ngei ngai. Tiang te chu awm avangin a nuam vak lo a, nun itself a hi amah tawp a hi. Chu chu political thil lampang ai mah chuanin khat lampang zawkah khan a nuam lo nih dawn chuan nuam lo thei nga. Chuan chu kan kal phung tih ah chuanin enge direct taka mi rawn nghawng loh vang te pawh a ni ang emaw. Amah chu indirect te chuan kan tuar vek tho a, sorkar laipui te dik loh chuan. Nia, han tluk hnawpna tur khawp te em em chu awm lo chu niang chu. Amah chu beisei a awm a, hei tam takin beisei kha a thlen loh khan kan lung a awi lo thin a ni mai a. Nawm loh ngawih ngawihna tur khawp chu niin ka hre lem lo. A awlsam chin ah a awlsam chin pawh chuan nun te a awlsam lo nun te hi maw awlsam lo lutuk a hei awlsam hi awlsam ni se pawisa te hi a awm lo ang awlsam ni sengin gold te hi hlut ka ring lo awlsam ni sengin diamond te hi hlut ka ring lo thil hlutna a awm tawh chuan thil a ti awlsam lo thin a kha khan maw ih chu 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 chu. Hei enge ka ti ang eh ka tih ang kha kan nunna hnar pakhat kha ni ve ta khawvel a awm chhung chuan chumi um reng reng chuan kan nun chu kan hmang zo ti tih chuan chu ni mai a honest deuh a sawi chuan thil eng emaw chu kan sawi takna chu nihna takah chuan nia ri theihna lo tem tawh tan phei chuan ah ta awm reng kha chu a hrehawm ve lutuk a tumah hian an peih ka ring lo a eh. Enge hei mi hian an honest tawk lo in sum dei hlimna hlimna ber ber kha chu a ni lo va, amah hlimna pakhat hi chu ni ve a ni tih te pawh hi chu kan pawm a ngai a ni. Ka sawi thin tuna mi viewer zawng kha cheng sang khat theuh in account ah ka rawn thut ang tih lang a khami moment chhunga chuan i hlim em em ang chu hlimna chhe te kha chu a nghawng a thlen a nih chu maw hlimna tluan tling emaw hlimna vawr tawp min pe tu erawh chu ni lo thei e chuvang chuanin Chu hlimna chhe te pawh chu min kan um alawm. Hlimna nawmna rei lo te hmangin mi pakhat i nunna tha pawh HIV te an kai phah reng thin a ni. Eh, enge an hma hun zawng tih chhiat nan te kan hmang phal a ni. Chuvang chuanin ih khatiang kha kan kan um a. Chu hlimna min pe theitu chu chu thil hrang hrang value kan set chawp atanga hlimna pawh chu nei rawn piang chhuak chho ta maw a hlimna tur a ni em tih pawh kan hriat awm lo tur kan siam chawp atanga Hlimna ni chho ta te pawh hi awm a, constructive hlimna ni ang chu. Chuvang chuanin hei a buaithlak a nih chu nun hi maw. A har ve lawm. A awlsam chinah hian tumah in awm tak tak pawh hi ka ring lo. A har har ve reuh lutuk a nun hi. Thil te hi free lo a chuvang a ni maw. Pathian hmangaihna hi free a, a free in kan dawng a. Tih loh hi chu hei a thaw a kan thawh chhuah ve zel hi a ngaihna chin te hi a awm ta. Chute pawh chuan ti har veng chu a nuam chin tak tak pawh hi a awm dawn a mi ka ti. Amaherawh chu sawi thin a, hei hlim reng hi ngai lo, a hrehawm loh chuan lungawi tur ih a hrehawm tlawk tlawk loh chuan te pawh la ti leh teng, a hrehawm tlawk tlawk loh chuanin lungawi hlum hi tha, hlimna te hi chu hei rawn thleng zeuh zeuh sengin. A hlimawm zual alawm. Hlim reng tum te hi theih loh. Tumah hianin a har ve alawm tiraw. Thermodynamics chungchang te pawh a lo sawi ve la, a tough tawh thin mai. Amaherawhchu a zau em hi ka ti ang thermodynamics an sawi chiam. Chuti ei mi rap thlak thiam ve deuh a ngai a ka thiam lo thil engmah ka ti ang ka hre lo. Science zan chu leh kha chu chhe te chu ka sawi ve thei ang a. General knowledge phei chu no rawn tlak vak an lo hrilh chawp char char ka ngai. Politics te pawh ka hre lo. Politics hre tur te hian hei an history tam tak te pawh hi kan chhui let a ngai a hriat a ngai a ni. Chung te chu ka hre lo lutuk a kei chu maw chuvang chuanin khatiang ang kha chu ka hre lo keini ang tan chuan maw a zahthlak. Class ten board exam tun an thu chu eee kha lehkha va zir rawh Instagram kha off la chu chu ni mai hei thil engkim kan sawi kan sawi tawpah chuan taimak a ni mai taima rawh u taimak dan in hria i thil tih ah lehkha zir i nih chuan i taimak dan chu chu lehkha zir a ni a zir dan tur pawh i hria a nihna takah chuan lehkhabu i nei bawk a a zir dan tur i hria i duh chuan chhiar thei a i duh chuan ziak thei a. Tih tur zawng chu hei ngaihtuah ngaihtuah lo khan va ti tawp rawh tikhan va kal la va chhiar la chu chu a tha ni mai. Chutiang deuh chu maw short thil hi an sawi vak tur hi awm lo taimak a ni mai tiang chi ah hi chuan motivate eng eng emaw tih chiam a ngai lo taimak zel a ngai. Umm hum hum hum. Ngaihtuah a. Aw coaching center hian GST pe em tia ka buaipui mek a tunah hian a hmain ka lo pe bik lo a kei pawh hei tunge i hrethiam em tih ang em khan strict a lo ni lo bawk nen khanin an lo awl ve ngar ngar a ni kha chu ka hria ka pawm lutuk tunah ka buaipui mek a AMC ah te hian register eng eng emaw buaipui ve kha ngai an tia an ti chho ve mek a ni ih nia kan inkawk zel a kan inkawk chho zel turah te pawh i ngai ta ila. Coaching center chu ti khatin rawn tia ka hrethiam tho a, a dan ang tak chuan ni e kan pek a ngai a, a nihna takah chuan youtuber te thleng an pek a ngai a, an pe lo a, ar chu mi pakhat in tlemin a sum a la lut hnem deuh ta maw tih avang nge ka hrelo, kan kawk ta bik lutuk ang ti ta pawh hi hlawm a, a nih chuan kan inkawk char char ang a hei ih kan society thlenga kan khawsak ho na thleng te pawn ka ti teh ang maw, englo thleng emaw te kan tia chuan chu a pek tur ang chi kha tam a nia youtuber te pawn an pek a ngai. A ni, chu hmun a lut hnem ve lutuk a nih chu maw YouTube ah te pawh cheng nuai fe lut a pan awm ang chu. Sir science la tur hianin eng nge thiam i pawimawh i tih? Mathematics ah science kha chu i zir chho dawn a, maths te kha knowledge te te chu neih ngei ngei ngai a class ten level atanga i la chho dawn a nih chuan maw maths kha uluk deuhin zir rawh. Umm a duh tawk thei. Ai. Nakinah ngaw rawh. YouTube hi ka tih ve leh ka duh a. A nuam hei nun kha lo ti nuam a. Tunhnu a ka tih loh hian maw ah enge ka tih ang keimah pawhin update na chang ka hre lo a maw a tha lo ka tia. Engemaw mi tian YouTube velah te kan rawn lan chuan Screen pahnih ka hmang ta, kan i rawn zawt ta, kan hriat loh chuan kan va google chawp ve, kan va inchhiar chawp ve leh ta a ni. Kha ringawt pawh ka tha ka ti a, lehkha kan zir a nih chu. Ih chuvang chuanin in update nan hrim hrim pawh a tha tikhanin kan in update tlang tawn kha tha ka ti a maw. Tuna chu ka mawng tlat keimah hi hei tiang ka ti ta lo lutuk kha. Tin, discussion te kan han nei ta Sir John te nen emaw midang te nen pawh a nuam a nih chu maw kha kha hei ngaihdan hrang hrang tlemah enge An mawi chang chu mahse engin thu pangai deuh han khel te kha nuam ve ang. Inspector vel ni tur hian eng subject nge lak tha ang? Inspector eng inspector nge sawi ka hre lo a, supply inspector nge tilai police inspector pangai ang chi nge ami aw inspector kha chi hrang hrang a awm hmasa berah chuan exam a ngai a, inspector ni turin subject lak tur tih bik kha a awm lo a arts atang pawn a kal thei ang a. Science atang pawn a kal thei a, inspector kha e direct inspector police bik ah chuan in a awm lo SI atangin a kal anga maw chuan MCS MCS atang khanin inspector chu hnai vai thei ber anga inspector te chu enge niang a promotion hnu a hna hming a niin ka hria direct inspector an nih ngai ka hre lo. Police Inspector chu ka sawi chu Inspector MC oh MCS ka ti a sorry sorry MPS MPS ho hi an an post duh tlat direct eng angin nge an dah luh thin aw ka hre chiah lo a a hna eng nge ka ti ang tia promotion a kai chhoh hming a niin ka hria ka hre lo a ni maithei he sai te chu an awm a chuanin MPS engtin nge an start chiah ka hre lo a tikhan a kal thin in ka hria inspector chu an direct inspector exam tur tih kha chu police ah chuan awm lo in ka ring. Sir car kha khalh thiam deuh khalh thiam tawh e. Sir cosmology lampang zir nan India ah hian hna hna India ah hna a ngem enga hei cosmology te chu a practical deuh kha a ni lo ve deuh nia a target tur chu khami academic line a chhoh tlang kha a ngaih hmel ka ti a engtin a company velah khawi lem cosmologist anga va awm kha chu a thawh tur chu tam vak lo ang amah chu academic line ah chuanin A la hit chho a hit viau tawh tho a tunah pawh. Tun ang lai chuan nia mihring hi maw hei a in an an capitalize vek tawh a science te pawh in takah chuan a tangkai thei ang em hei hi everyday life ah tunah te pawh nia ngaihtuah leh Nobel prize dawng te pawh kha a hma zawk ami hei enge ka tih computer related maw programming related ang chi te khan an dawng tawh a nih chu. Hei a theoretical deuh ang chi te hi chu hei ka hre lo a practical use ah an hmang tangkai tawk lo an tih nge. Chuai chuanin material science lampang te hi tlan a tawh tun ang laiah chuan maw a sum a generate theih zawk vang te pawh ni maithei a ni. Yah chuvang chuan cosmology ah chuan entir nan tlai arsi khi a khi khianin Bulah khian black hole a awm a ni tih hre lo pawh khan chawih a tui thei viau an ti deuh a ni maithei. Ka la en kim vek lo e, Zonet ho in an kawmna kha maw nakinah ka lo en ang a nia, an sawi tum thuak ang chi chu ka hrethiam a, a tha tawk khat e chuti khati e tih ang chi bawr vel kha chu an sawi dawn a, dawt pawh a ni lo va, amaherawhchu thil tha hi a dang tha dang min Hmuh tur dang a awm chuan nge ka ti ang, ka zir chian ve te khi chu tha ve lo maw? A tha ber kha ni lo chiang a, a tha ve thawkhat e a ni ta, thawkhat bulah khan a tha lo awm ta se kha kha chu va en chian a hun ve tawh em tih lai kha a ni. Chak deuh deuh chu chalo. Good night everyone, nakinah ka rawn live leh dawn nia, hman leh vel leh nia. Tin a nuam a, hei topic pakhat chiah sawi ngawr ngawr kha midangin kha khatiang khan ngaithla vek peih lo ve maw. Chalo, good night. Thank you.